thil tlang dai no te an hmuh thin kha soitu pu som te a ole masain ram chan jok na wangin ka channel ming PC Mizo ti channel kha ka ming pa ngai zo rama pachuaw tin ka thla ka khongai takin min subscribe sunjom sakjel turin kan gen chewa ala subscribe lo te pon milo subscribe sakjel turin kan gen bok cheu ani e a theidanang anga min share sak turin le khongai taka tran min lak pui turin kan gen chewa indan theitop kan chuanga than thungai nom tak tak chhop chu azel kan tum don ani he thil hi dot ani lo mi engemaw zatin an hmutlat to ani he thil thlenna hmun hi Mizoram chimlam na thial khua thlen ma deuh thil tlang khodaya an hmu thin ani he thil hi thil mak tak oilo ngot dona a hmutu te pawh pakhat mai ni lo mi hrang hrang le mi rin tlak tak tak te an ni si awangin dot ani thei lo nikum Christmas dong khan thil tlanga kanu u te bazar turin an lo jin phaya kanu u pasal u som te hian an khodai vasei kon an tia zan lama jin vei wak le khatual mi mai ni lo an khonai vai mi te po in no te an hmu thin thu a soi chu a soi tui khop mai zan lama bike le motor atlan ten an hmudu khop mai le hala an motor phak lo chia chia te hian kong lai atlan thin ani an ti thom no ta trip trip phia ha a to pa kong ko ya bo le rangot zel ni in a soi modan sang sang an hmu thina kanu te pasal u som te po hi thla sang le ram huai oi lo ve chi takani chungin tuipui balula holamin a hmu ve tlat mai ama soidanin kan in extend na tur balu phurin tuipuya ka kala chonhulama ka chuak man chau mai in rin ni ani awang le tuipui khuwa in mithi an lo nei awangin vui zo an lo nga ka lo ni jingkara chuak to ka thian te po an lo la ding khom thapa ka thlen thak me chuan ka hnung to hle kan in sakna tur ani boxi awangin a tha ka du sia balu tha nga don chuan chan rei angai boxi ne zanin khom ani ti shereng chungin kan nu ka phona hei karon thimangai don tlat mai ti in thilom dan ka han hrila reitok fang ka nga hnu chuan ka chang ve thei ta ram ka chip an lot zo chuan kola ani a hnim rui to ka ho tran neu chuan tlai da ruk ari der to nia keima a kal ka ni chungin ni danga poka kal fo thina chutianga hlona karil ru om ngai lem lo atlang puin zai hi ka pleya ka zom rut zel na thiala kuwa kalailoka na thiala hian kan venga mi tet lai tangka kom to ramate hian innan lua anina chuan ka dak zoka rama chuan atlai to sia hi khuwa thim don ani mai sia cho te ve ngal mai ta che min tia a kai to lo mai ange atlai to sia ka tlang mai ang thin ka motora chuan lu ka han tuma an nu ma pui chuan choya som te la hi I har sia aron ti ve a kan khua tang hian balu la in tuipui hi kakal ol lawa anina hian ka peng fo thin ani an fa te nen po kan in nel hle kakal don chuan rama chuan tun lai thil khai shevem no te mu ve ange o aron ti fiam thu zo peka a fiam thu ti chu shereng mai la soi kher lo ma se ka poi ti lo hle mai ka ti ril ruwa nui sun chung le eng ma soi zui lo chuan ani u katia ka motora chuang kalona katlan liam ta zandar sari vela vasei kon ka thlenga zai ka pleya ka thiam danang ang chuan ka zom ve ruta chutia ka zai rut lai chuan ka ma motor lai tin a chhun phak lo chia zela hian thil phele zeu hi ka hmu thin mu phak tuma ka tlan chak deuh le a chak ve sot zela ka hmu phat lo chia zel atira chuan ka motor headlight in kong sir thing vela chhunanga ka hmu sual ani ang ka ti maya ma se ka motor chu high beam a kan da high beam ka da nu po chuan chu thil chu a phele zau thina ka hmu phalo chia zela ka motor chu low beam a kan da le a chutia low beam a kan da po chuan a ma mi yang tho khan ka hmu phalo chia zel lobby makada khani an taka chuan high beam makada chuan mu phachia chi tur kan ni chungin mu phak lo chia hin om zel maya ma se chutia ka mu phak lo chia zela om si awang le
kong sir veng lai thing le hnim dang om lo na la ya po ka motor lai chun phak lo chia chu tiang om zel sia wang chuan ka ngai chu a thawak to bik lo ka ril ruwa ka thian pai min fiam na no te kho aron ti zau kha ron lu ta ram huai le thlasang lampang hi a oi lo chi ka ni rualin ma ni chawatlan ka ni bok sia wang le chu tiang chu ka din hmun ani awangin ril ru chu anuam vak bik lo chutia ka tlan zel lai chuan koi ka chuak chia hi kong khuar chelai tui hok tlem tling chu no te kum khat emo kum ni emo vel lek tur hian molin alo hol hria mai ani chu kan nu nen hian fa pahnih kan nei to a mi pa ve an ni nau hi ka lom ve hrim ani ange mi pa chuan lom pol tak ini te hi min ti ve thin thian te la hian min fiam na an tak hian mang le nga la kan khuwa chuan Thai boy president ni la te hi min ti fiam ve thin chutia zan thim hnuaya khokar konga ka fa panau jok rual vel omin tui hok alo hol ka han mu thut mai chu ka meng phok or mai ka motor Tata 407 brake chu rituar khopin ka han rapa ka motora khatla ta ka balu phur chu ka din pui chot mai nai ang reng taka min hnung chon zong na dinga tui hok chu avo per le thina a hnunga ka ding ti po chu ngai tu alo ang mai hian a thil ti lai chu ati zom mial rewa kan kong hi National Highway 54 ania a zau lo alo din na lai takla a kong lai em mai si hel ngai na ei lo chutia ka en lai mek chuan muang chang in kalam aron hoi phei them ani chu hei tak hi ni ke pon karap tui hok alo hol ka mu khan tu nang zan re to a chutiang no te in chulai hmuna thil lo ti chu thil dik lo om ti chu ka hre thiam hal maya ma se min hnung chon zonga adina wangin ka hlawna chu ala nep deuh a hmel aron lan chia mai chu mo hmel a nei lo a plain vek mit ka hna rom lo a mam thavek ringot mai niam le karap lutuk chuan he ka ti thot ringota chu vela chi bai om tak mai hian aron trap chuak ta ka ti te beng ti te nar ti te anei si lo aron trap chuak ve tho bok si kadin na lai hi lam khuang kung tam na hmun chhun lama po ngo khup khopa lam khuang kung in azar hian lai ania chutiang zan re to no pang kum khat emolek main min han tra khum chiam mai chu rap om takani ka thawa min mana ka en rengot mai a hma ya mam veksi arab om dan chu soi hian a siak lo patling kan oi dur mai ani chutia min tra khum ngek nu chuan le lam min hoi sana ka hmalam panin zoi muangin akal ta chet mai por fit a ha akele lama slipper cheto tak mai bunin akele lama chuan engma abun lo chutia kan hmalam pana akal mek lai chuan ka chi ai lutuk po azia dewa ka ril ruin motor ka tinung thutanga chak takin katla nang su po ni la mihring ani mel chuang lova ka ti ril ruta chu vele ka motor ka han tinung thut mai le accelerator na takin ka pama chak taka tlan chhuwa ka tum ani chutia ka motor ka tinung chia chu lo hoilet lein min chil itum ani mo ti ril rupu ni om tak hian kalama aron phei ta chet mai ka hlau chi ai to boxi chuan ka sut angai pon ka su mei ta long ka tia chutia tlan chhuwa ka tum lai tak chuan ka motor chu a thi muk mai ani chu mak takani ka motor thi nu chuan ti nun le kan tuma anung thei reng ta lo ka tum le a angai rengalani ka ti ngai na hrelo chuan ka motor sign glass ka her chawa ale lam ka her chho boka kha no te kha khuya ngeo mang ti in ngoi sha in kangai chang ta rengot me ka hoi kwal vel hreka engma ka mulo chutia ka mulo ta ka chuan ka motor po anung ve to mayang a tia ril ru ka put lai le ka motor cha bi ka bandon lai tak chuan ka balu phur lama chuan trong sep enga mot hom ka heta a ka hlau lu tuk chu hoi po ka hoi chuak thangam chuang lo ma se lo thei lawa en trul ni in ka hresi a thom lam chu kan hoi phaya zoi mua ngin ngam le ngam lawin ka hnung lam balu ka phur chu
ka hnung dar thalang atang chuan ka han bi phei chu no te kha balu chungah hian min hnung chhon zawng in alo thu chu nui in ka hlau le ham hai lutuk chu soi ngai na pawh hreloin ka motor seat ah chuan ka lu ka thuk ruta ringot mai ani ram huai hi soitawng khan anom tak tak ka ring ngai lawa thian ten an soi pawh hian in ti pa le oi lo pol an fin fi angam lo wang mai alom ti ve ngat thin kha ka ni ma se tun tum jet zong oi lo chi ani lova fin fi ale tur chuang om lo minit nga vel ka motor seat ka bo reng hnu chuan thom eng mak hriat tak lo awangin mul thi ding sung chung le tiril khur der chungin motor hnung lam chu ka han bi deka a hma a alo thutna chuan engma ka hmuta lo akal bota ani yang ka ti lai tak ka motor kong khar dar thalang lam min mol tu om ti ka hriat chuan ka han hoi phei chu le ngoi reng hian chu no te chuan my plane vek chuan dar thalang chana min lo en chu ni in ka leng dor lo chau eng tin nge khati tiat lek no te kha motor dar thalanga khan alo da kai thei ka hre to big lo ka hit muai ni hian ka hria ti ngai na ka hre to si lo ka ti ngai na hre lo ka hlau lu tuk box si chu patling ka au chiam tarangot me mu mal po nei lowin ka motor cha bi ka her sho ka motor chu mak tak mai na nung ta tuar me ti chuan kan kholam pana tlan turin ka han in siam rema ka than chuak tur chia chu ka balu phura hian za min aron nui ta ker mai min nui ti hriat tak hian anui khe ker mai boka khokar kong ania motor dang an om si lo rap om tak hi ni ringot nung lam po ka hoi ngam to lo katlan chak thei to pin katlana balu la chu ka phurit em mai bok sia za em hian min nui ker mai chutia za em a nui lai chuan min ron tok zong hian motor ron tlan ka hmuta hlo koi thum vel emo le ka in kar hlat kan ni to a chutia motor eng ka han hu chu anui ri po chu atop ta chat ega mo chen hnuwa chuan ngam lawin kadar thalang chuan nunglam chu khan en hrama engma ka hmuta lo a hnu rei vak lawa chuan min tok zong hian LPK tripper hialo kala soitawngin kong hi alen lo awangin muang changin in pel angai ka ti to kha kan in pel chu motor chung po ka hmu theia a khal tu chuan min nui suk driver ho hi chu khokar konga hi chuan in belem lo po ni ila mit mai emotal hi chu kan in hmu ve thin kei po chuan zawak lo chuan kan nui let ve suka kan in pel chi a chu a motor hnunga kha no te kha kong thang lam hoin a ke then lau pa in alo thu ani chu ka hmu chia chu ka hlau lutuk kha ka ti ta ringota soi ngai na po ka hrelo ka ham hai lutuk chu din na chang po ka hrelo ka tlan tlang ringot mai ani kanin pel fel nu chuan ka han in thing har dewa ka side glass chuan ka han en zuya motor hnunga chuan a thu wang mai a ke po a then lo ti ka hmu thei ka ril ru te chuan en ting tak chu motor khal tu nen chuan khosa zu yang mo ka ti ril ru wonga ka vo zui mei don emoni ka ti ril ru lai chuan a local laman to si ena ka en talawa ngai tua tak chungin kaliam santa ani zan daria le chan veri do na in ka thlenga ngoi ringin in kaluta kan nu hne na kanin biak lai khan edu chuan loin khom la ka ti awangin aloin khom dei le han hemi zan hi sharing zan ani awangin soi an tam deuh chuan kan rei phian thin cho kain siam mula ka eya in bol tura ruma ka lu tur te chu bangpil sira hian lo om don ni tlata hriat na ka nei thun ka chi ai zo vekani engma phei chu ka hmu zom talem lawa ka in bol lai chuan kan nu te in khom pon lo bang zom ve mei boka kan nu chuan ka ren ain iwa han rei ve itluang em min ti luama min en he ho pa hian enge diklo an ti rongota nupui te na chuan diklo chu kan hmel atangin an hre ve thei mai ni tur ani ke chuan nakina ka hrilang che ka ti meya khuma chuan ka let topa
zan kan but nuwa chuan kan nu hnena ka thil ton chu ka hrilh ta a kan nu hlau lutuk chuan ni ron hnai sat mai he thil ka ton hnu hian kan khusuma driver lom te apona hmua passenger pahnih chi aneya a passenger pahnih te chuan mu hil dei le ngala motor ke a thep awangin lunglei kan chhuah san tlaya helai hmun hi kan thleng tlai khop mai helai hmun kan thlen hian lam khuang kung bula hian naupang te takte kum khat emaw kum ni emaw vel lek hi alo oma kong thlang lam khama hian luang changin thom hnotit tet hrip hrep ha hian a chhuk ani ti thu a sawi atuk lama pawh ka thil ton chuan ka awm a tinuam hlei thei lowa ka ril ruwa a cham reng maya mi engemaw zatin a hnu pawhin an hmuh thu an sawi ka balu phur pawh chu kan in a hman atan ka ti chungin kan in a hmanah pawh ka iai ta dewa a balu hrim hrim a thamah se ka iai deuh tlat tawh chu wangin midang hnenah ka hral dei ani